ka chani la ka lo lom le ve ka cheu voina chuan 2021 na an ti chuwa crime thriller movie Midnight ti chu kan en ho le to na muno milo ti ve ngai ka vai sai zanrei to taka hian nula pakhat hi ana atang chuan a ho ve chi a taxi mu chu midangin an lak khal dei awang chuan ke in a ho pha angai ta mun thim lam apan lai chuan ven hian ron pan hnain a driver do sik chuan a thla thei thu chu a hril ma se nula chuan a lo hnar mercia lo bola chuan chu adu lo ani lavak lo akal nu chuan auri mak tak mai hi a hrita a hoilet ngal vata ven chung atang chuan tu ti hriat lo puina nge na trap vak vak thom chu a hreta ven chu pan hnaina han en kwal vela thom hnu tam tak le ruang lo reng mai chu a hmu a chan chu thom lo siam tu kha to siklek kha lo ni in aman bet ngal vata ven chunga chuan a potlu ta dai mai ani kun rei lo ten huwa chuan thom hnu faya in thlakin 911 chu a call police pahnih chu ron thlengin do sik chuan lau thong mel takha omin a hrilo der da mak mai ani ruanga hmu na chu ko hmuin ti palthil thuwa hmu thu a hril bok nirei lo te hnuwa chuan kim yong mi customer service na a thokmek chu alo langa bengong ania bengong le tong thei lo customer te chu video call mangin kut zeizira lo biak chu a hna ani customer ngai om tak tak kut zung tang lo hmu tok te po an om ve bok na a zo hnu chuan an company chu ei khom na a an ti na a tel ve thei lo ma se akal ve a mipa ho chuan a hriat thei lo na chu mang tangkain tong kam moi lo tak tak te chuan an tong khuma ma se an hmui phun atang chuan lo hre thiam vekin kut zeizir chuan a chang let in fact derna amo an ti a an hlim ve em ani chumi zo chuan anu bengong hruai turin puan thuina dora chuan akala anu chu bike in asatur akara sensor mang chuan a chan him ta hlau mai ani anu chu lo amu that awang chuan a hlim em a ti chuan an pahnih te chuan an kal chak na em tuipui kama chuan vacation an nei thei don ta ani khopakata hian choi so zum chu chuak turin alo in siam mek ma se a u chuan chua alo phal lo a chan chu an chung te an thi vek to awang chuan a veng tha em mai ani ti chuan a thom nu hak te le a ho hun tur te chu an soi duna a om that tur thu chu a hril bok a hnuwa chuan date an nei lai chuan a u text chu a chang du lo a thu tiam po bo pelin ina chuan a ho ma lo bok ani a phone a pick up lo awang chuan jong tak chu a u nau nu jong tur chuan a chuak ngala zanria chuan tosik chu mi tha tur jong tur chuan a lo chuak ve mek bok yong mi in motor park tur zonga anu akal san chu a lo hmu ma se a hnuwa sio zong rongkal chu hmu in dosik chuan pai atum ta zo kani man tum chuan a hal vata kyong mi inu chu abing a that lo awang chuan an thom chu a hre thei lo ani a na zo hnu chuan anu chu zong le ma se zung tak chuan a u nau nu a hmu le hmu lo chu a lo zo mek awang chuan a zui thei ta lo ani kyong mi chu car a park fel hnu chuan rol let mekin a ron kal konga chuan pheikhok var thim tham atanga ron chuak thut mai hi a hmua tu ema chuan pui turin aw vak mai ma se abeng a that lo awang chuan engma a hre thei lo ani pheikhok pakhat a ron chua le hnu chuan yong mi chuan zong kwalin sio jung pui ti la lo trap chu a hmu tamai josik chu sei pui nen chuan ron langin che atuma ma se sio jung chuan lo namin kyong mi chu atlan chiat thei pha ani kyong mi chu konga chuan a ron tlan chia ma se anu a hmu hnu chuan anu ven himnan chuan adik lo lama chuan atlan cheta zoka car park na hmuna chuan kalin abiru ta zok ani kong ka hnung lam atang chuan chua tum ma se hon alo harna samai dim dewa hona tum lai chuan dosik hian a thom chu lo hrele in a zui le ta ma se vanei thlak takin kyong mi chuan hong thein chain hian alo in thlung le a ama ang hmei chia pumro te chu a leng tok chi a dosik chu alen ve lo awang chuan atlan che thei ta ani kyong mi chu kara alut ngal vata
anu chu kolin ngak turin ati ma se anin biak zo nu chuan diosik chu chemte nen chuan kar hnung atang chuan aron chuak le thut mai kar chu khal turin atia ma se kal chuak lo chuan bang chu asuta pop mai atlan chuak le theita diosik chuan a zui ngal wata ma se kyong mi chuan anu bul lampana atlam pa chuan alam chu a hmeta diosik chuan a zui theita lo ani anu ne na police an ngalai chuan vena chuan a leta sio zungi taksa chu thukru in hairstyle le thom hnote chu pangai taka alan theinan chuan a thlak le ti chuan pangai dewin ava bile ani kyongmi chuan tual that tu chu max le lukhum avu awang chuan a lo hrelo misual pa chuan a unau nu a zon thu chu a hrila kyongmi chuan lo ringin munthim lam an pan don lai tak hian police chu an lo thlinga ma se police chuan engma an hmu lo awang chuan kyongmi chuan security camera en chu a rot ma se guard chuan no pangin an lo herson dei mai chu a hmu tira an pathum chuan police station a chuan an hruaita zoka elevator a chuan dosik chuan a man ruate chu a en ringa ma se kyongmi te nu fa chuan an lo mureng an rian hlel lo nan chuan a bag atanga phone a throk pa chuan a unau nu nen atanga message adon thu chu a hril omzia chu a ruang hmu kha ani lo ti na ani anuwa chuan kyongmi chuan a thil ton te chu a hrila ma se officer chuan tual thatu melmang engma an hriat lo awang chuan engvak ma an ti thei lo dosik chuan a pui thei thu chu a hril ma se midang ne na anin biak lai aron ti boi awang chuan alo hauze ka ti chuan zurui abula lo mu chuan chan sa lo la in alo hau ve bok dosik chuan tui in pa chuan zurui chu midang hriat tham lo chuan avazila chu pa chu thinrimin dosik chu avabeya an boilai chuan dosik chuan phone var chu a thlau anu chuan alo chara police chuan room sanga an hruaita dai mai ani dosik chuan a phone chu la let le in kyongmi personal information a hriat tu awang chuan avapan hnaya a chiar lai chuan anu chuan kyongmi chu pa chuan phone pahnih anei awang chuan a rilhel tu chu alo hril an inbia ti a hriat chuan enge an soi chu hril turin ati kyongmi chuan engfak ma ti te mai chu a ziaka ti chuan dosik chuan anu chu avapan hnaya a bag chu la in engtin nge atiang tia angai tu lai chuan police chu jong tak nen chuan an lo langa a unau nu bo chu report alo tum mek ani kyongmi thu sui ne na a inzul awang chuan officer chuan atlak chu midang hmu tir tur chuan ati dosik chuan ala hmu ngai lo thu chu a hrila ma se kyongmi chuan lo hria in thil omdan a hril don lai chuan police chu zurui ron lu tumawang chuan room an chhuasana ti chuan dosik chuan anu chu a che chuan kyongmi chu a tha tur thu chu a hril a be ka man ro om chu a hmu tira chemte chu la in a fanu a pan hnai lai chuan anu chuan thom rim tak chu siamin midang chuan an lo hria a jong tak chu ron hoile tin chemte chu alo man hlo mai ti chuan mi papahni chu anin sualta an nu fa chu pona chuakin police an vakawa dosik chuan sojung tina tu ani ti chu ain puang jon tak chu thinrim zualin dosik chu abin tapop mai ani chung taka thinrim le tuk chuan chemte chu ala a hong chu zeitumin anau omna chu hril turin ati ma se police chu ron kalin an ron ti boya dosik chuan thil omdan a hriat lo thu chu a hril officer chuan lo ringin jon tak chu an man ta zawk ani dosik chu an chhuat ta daya ti chuan security camera an check nu chuan thudik an soi thu chu an hreta ani jung tak chu a unau nu zong tura a kal lai chuan police chuan an nu fa chuan an chena hmuna chuan an lo hruai boka an chenna hmuna chuan light ade zeu zewa chumi hmang chuan thil chevel an hmu thei pha don ani an nu fa a thingpui anin lai chuan eng atang chuan kongka bula mi an ti chuan hrethei atlai to ema wang chuan an hlau hle a ma se anu thian nu bek la tura local lek chuni in an pahnih chuan an chuak tuna kyongmi chu ama chhe chuan an kalsana an hriat lo chuan dosik chuan sensor chu alo ti chevek to light chuan a omna hmun chu a hriat tir thei don lo ani a rooma light mang chuan thil dik lo om ti chu a hreta a kyongmi chu chui chiang tur chuan room chu a chhuasana
dosik chuan alam tok chu alo rik tira chumi chuan lei chu ati te ti chu rin tir atum ani a hnuwa ruma a let le chuan sensor zong chu alo off vek towa chuan jung tak chu anma mo thuta a number plate atang chuan a text ngal vata dosik chuan a rei chu lek kangin beitur chuan a in ring ta ma se kyong mi chuan toys atang chuan lo hria in a hun taka chuan hoile tin a imbum man ram room danga chuan atlan lut ngala kongkhar chu dressing table mang chuan adal ngal jon tak po chuan a message po chu alo mu anu po chu text ngalin ron holo turin atingal bok ma se anu chuan alo ho to thu chu alo shil lo oma a om ti chu ringin kyong mi chuan do kan chu da san atum lai chuan anu text chu ron thleng bilin puina a ron dila thil dik lo om ti chu a hrathai anu chuan typing mistake anga thei ti chu a hria a ma se a message don chu adik thlap awang chuan dosik ati ani ti chu a hrathai ngal ani dosik chuan kong ka kar tang chuan man a ron tuma ma se kyong mi chuan potle tin akal nan le ta dai mai ani dosik a thinrim chuan kong kar chu a hrei pui mang chuan ron ti chhe in a ron luta kyong mi chuan du thlan tur dang anei lo awang chuan tukver atang chuan a zuanga ma se dosik chuan asama chuan a ron man chhuah tum chuan atala atopa chuan tal chuak thei lawin bollo da khomna a atlak awang chuan ana lo hlo ani kyong mi chu tlan chele ngalin dosik chuan a zui de ngala jon tak chuan lo mu in a zui ve ngal bok hun rei takain nu chuan dosik chuan kyong mi chu adang beta bai atum lai chuan jon tak chu aron thleng ve a ati nat lo nan chuan dosik chu angonga chemte chuan intinin ama le ama a in tha thur tu chu a hril jong tak chuan a nau nu omna chu a hriat thei lo pha don ani dosik chuan a nau nu omna chu phone mang chuan a text tu zo nge a chanang ti chu a zot bok jong tak chuan kyong mi chunga ngai dam dil pa chuan a nau nu zong tur chuan akal santa ani kyong mi de in kha alo ni a dosik chuan dot phulum lo hril chu ni in jon tak chuan anu chu a phamuta zoka chuti lai chuan kyong mi chuan chair mang chuan lo inven him atum ve mek bok ma se dosik chuan lak sakin leya chuan anor bet ta dai mai ti chuan jung tak chu kolin akal san awang chuan miswal tak ani thu chu a hrila kyong mi chuan le chu thamin a mai chu avom ta vak maya atlan chok le theita ani konga chuan avenda chu mu in ven atang chuan sio jong ron chuak chu awa mu a akuta chem tekeng chung chuan pui aron dil anu le jong tak po chu anron thlenga ma se tu ma an lo om to lo ani mei chia pani chu bolho bom phena chuan an lo bi rumeka kyong mi chuan sio jong chu 911 call tur chuan ati ma se a thoma hriat a hlo awang chuan a du lo thu a hril dosik chuan aven aruak ti chu aron mu chuaka ti chuan kyong mi chuan pensia min a phone mang chuan sio jong chu a nau pa call tur chuan ati a chan chu a nau pa chu a om tai ani phone a pek rol chuan chemte po chu alak sak ngal boka misual pa chuan sio jong chu a mu don lai chuan kyong mi chu ron chuakin a kam mang chuan rimak tak tak te chuain thir te chu a soi vak vak boka dosik chu ron hoin angonga chuan chemte chuan intin pa chuan a in tha tur tu chu a hril dosik chuan ama chu a rom pan lai chuan alarm chu a met lia atlan chengal an in lai chuan sio jung chuan a chu a lo kola a chu ambulance nen chuan lokalin an chan him theita ani sio jung chuan kyong mi tlan lam chu a hrila kyong mi chuan mi pui tamna lam chu panin man a harsat pha chu a ring ani harsat tak chuan kong pui chu apana ri a hriat thei lo awang chuan kan a harsat hle a topa chuan kan thei ramin midang ho chu puina angen ma se atong thei lo awang chuan an lo ngai sak lo hle dosik chuan rot pan hnain a chemte chu inven nan chuan a phor mi zong chu tol hnungin an din huala mi pakhat chuan police chu lo kola lo tuma ma se dosik chuan a nau nu ani thu chu hrilin a chen lo thu po a hril tel bok kyong mi chuan chansa lo la in atlan chlia hun rei lo te a chuan sipei ho chuan lo mu in dosik a bula chuan a nau nu amo anti awang chuan anda chemte po chu an pelet bok
an kal hnu chuan kyong mi chu thei le thei lo chuan a tapa anu na zuwa tur chuan a ngen bok midang an tam em awang chuan dosik chuan hmun tanga hruaiin a ngen na chu a tok lo thu a hril vi atum lai chuan John tak chu ron thleng le in a ron chan hman le hram an pahnih chuan an in sual ngal jung tak chuan dosik chu a ngawnga rek betin nikho hrelawa a awm hnu chuan a thla a kyong mi chu pan hnaiin Seo Jung chu a that thu a hril anu po a awm nei thu a hril tel bok dosik chu lo thi de reng chu ni in a ron har lia John tak chu a ron hlap let top mai kyong mi chuan chemte chu lai in dan atuma dosik chuan kalsanin anu lam chu a pan ta zawk anu chu a hmuwa zui tur chuan ati ma se kyong mi chuan lo hmu in a kuta chemte keng pa chuan a ron pana a vi thel awang le a kut chia a hliam awang chuan fiam tu thon nan te chuan a hmang ma se a ruwa man na vek chu lo ni in ama alo in vit zoka mi pui ho chuan a vi amo an ti awang chuan an hlau hle ati ani lo thu a soi po chuan an oi sak du lo police ron thleng ve ngalin van lama chuan silai an ron met phok pop mai ma se dosik chu a impact du lo awang chuan an kap ta a ala thi mai lo kyong mi chuan a kut zung tang alo hmu chuan dosik chu ti thin rim le in bai avatum le a ma se Seo Jung chuan a ron spear le top maya athita ani nitam tak nuwa chuan kyong mi le anu chu an kal chak em na thin bicha chuan vacation an neya Seo Jung le Jung tak po ron telin athil thiam thar kut zeizera a soi hnu chuan an pali chuan thlate an la hawa ta hian a top ta ani